Pathian pawlin thu thianghlim i lo ngaithla ang u. Zawlnei Isaia bung 27 chang hnih atanga chang nga zo hian i lo ngaithla ang. Chu mi ni ah chuan grape huan mawi tak chawi mawiin hla sa rawh u. Kei Lalpa hi a vengtu ka ni. Mit khap kar tinin tui ka lei ang a, tuman an khawih loh nan a chhuna zanin ka veng ang. Ka thin a rim tawh lo va, buar leh hnim hling nei te lo awm mah se ka thlo vang a, hmun khatah ka hal ral ang. Kei mi rem duh chuan ka ang chhungah lo lut sela, mi rem rawh se. Rom khua mite hnena tirhkoh pawl lehkha thawn bunga changkua chuti chuan a thisena thiam chantira kan awm tawh hnu hian Amah avangin Pathian thinurna laka ta chu chhandamin kan awm ngei ang. Kolossa khua mite hnena tirhkoh pawl lehkha thawn chumi hma chuan Kolossa Bung hnih chang hnih atanga chang thum chang hnih leh chang thum chungah te chuan hmanah khan he khawvel dan angin inawm kha boruaka thuneihna lal tuna awilo fate chhunga thawk mek tu thlarau dan ang hian Chung awi lo fate zingah chuan keini pawh hmanah chuan tisa leh rilru duh zawng tiin kan tisa chakna angin kan awm vek a, midangte ang bawkin thinurna fa piang reng kan nih kha. Kolossa. Bung khat chang 13 leh sang 14 ani ani chuan thim thuneihna laka min chhan chhuakin a fapa hmangaih taka ramah chuan min kai tir ta. Amah chuan kan tlanna kan hmu a ni. Kan sualte ngaihdamna chu. A thu Lalpan kan za tan mal min sawm sak rawh se. Damlo tawngtai sak tur an awm a, vawiinah eng emaw zat an rawn kal a kan tawngtai tawh a, hei mi pali damlo tawngtai sak tur an awm a, chung tawngtai pah chuan Kan sermon te hlanin kan tawngtai bawk dawn nia, Pathian hmai lo kun ang. Lalpa kan Pathian min hmangaihtu, hei zaninah hian damlo mi pali i hmaah rawn dinpui, rawn hruai kan nei a. Khawvela i lo kal lai khan natna tinrengna te i hnen an rawn hruai a, i lo tidam thin a. Diabola tih duh dah te tidamin i fang vel bawk thin a ni. Zaninah hian tisain kan zingah awm tawh lo mah la, taksain kan zingah awm tawh lo mah la, thlaravin kan hnenah i la awm reng a. Hmana i tihdamna kha a la pangngai reng a, i thil tih theihna a la dal lo va, a la danglam lo va la pangngai reng tih kan hria a. Heng natna tuar malsawm dawngi khawsik kawngna te, Lalnghak mawia cancer leh thinlian leh mit liam te, Tin, Lawmsangzuali, Luna leh Luna reh thei lo te, Remsangpui kal tha lo te hi i hma kan rawn hruai a ni. Pathian ram chanchin tha hi hril ula, dam lo te ti dam ro i ti a. Tunah hian kan Lalpa Isua Krista hmingin Heng natna tinreng neite hnenah hian damna lo thleng sela. Tunah hian in natna chuan a thlah ta cheu a ni. Krista vuakna vualah tihdam in ni tawh a. Lal Isua Krista chuan in natna leh in sualna zawng zawng a phawr tawh a, a vuakna vualah tihdam in ni ta. Tiin Pathian thuin min kawhhmu a ni. Lalpa zan inah Kristan i tuarsak leh i phurhsak avangin lawmthu kan hrilh a che. Pathian thutiam chu engzat pawh ni se amah chuan a ni tih a awm a, amah avang pawhin Amen tih a awm a, keimahni avanga Pathian ropuina turin tiin Korinthon ni bungkhat chang sawmhniah i thu chuan min hrilh a. Chuvang chuan hmana tuiangtu kha i la pangngai reng a. Engzat pawh ni se tih hlawhtlin i inhuam avangin lawmthu kan hrilh a che. Zaninah hian i thuchah kan sawi leh dawn a, a sawituah nangmah lo chang leh la. He tlawmlai taksa hi Kohhran ho mamawh pek nan kal tlak ang che. Hei Isua Krista hmingin kan dil e. Amen. Le sawi leh mawp mawp anga zan ina kan thupui tur chu eng lakah nge chhandam i nih tih hmangin Pathian thu sawi kan tum a ni. Eng lakah nge chhandam i nih? Chhandamna tih tawngkam hrim hrim hi chu Mizote ah hian a mikhual lo khawp mai a, kan hre tlang khawp mai a, kan bel tlang a. Chhandam i ni tawh em ti ila ka ni lo tih hi chu kan awm ka ring lo va, ka ni tawh kan ti tlangpuiin a rinawm. Amaherawhchu chhandamna chang mah ila chhandamna chang lo ang maiin kan nung leh thin a. Kan hlau leh a, kan mang ang leh a, kan buai leh a, kan inringhlel leh a. Thi ta ila keipui ro hi ka kai ang em le? Thil ka lo ti sual leh palh tawh si a tih hi kan ngaihtuahna a lut nasa em em a. Chhandamna kan chan lo avanga buai ni lovin kan chan tawh kan rinhlel avanga buai hi Mizo zinga za a sawmriat vel kan nih ka ring. Chu chu kan ngaihtuahna a lo awm sela. Chhandamna chu ka nei tawh alawm, chhandam ka ni tawh alawm ti mah ila, chhandam te anga nun kan thiam lo va, chhandam lo ang maiin kan mang ang leh a, kan hlau leh a, kan buai leh a, kan inringhlel leh thin. Chutiang chiah chuan camping-ah khan thlarau thianghlim kan chang tlang tawh a. Thlarau Thianghlim kan chan leh chan lo fiahna chu kan thurin number paruknaah nunna petu Thlarau Thianghlim Pa leh Fapa ta lo chhuak chuan mihringte chu chhandamna changtu a siam a, an sual zia leh chungpik zia hriat chian tir a tih kan hmu a ni. A bak chu kan sawi chhunzawm tawh lo mai ang a. Ka piang thar a ni tih chian em em na chu sual hriatna min neih tir thin a, simna min khuai lut thin a ni. Camping ah khan leh camping ah chauh lo pawh thlarau van tla kan tih ang chi fehna ah pawh Thlarau Thianghlim chuan chhandam ngai misual ka lo ni tih min rawn hriat tir chiah hian min rawn zawm ta a ni. Pathian bawkin awm rawh se. Chu chu Pathian min rawn zawmna a ni a, mi chan lo ang thil ropui deuh leh mi chan lo ang thil mak pui puia min rawn zawm a tum hran lo va. A thianghlimna hmaah min dintir a, hremhmun tla tur ka lo ni reng mai a, misual ka lo ni, mi bawlhhlawh ka ni tih a hriattir apiang te chu chhandam te an ni. Lalpa hrem rawh se. Chu chu chhandamna ah changtute Pathianin Kraws-ah Fapa a kan tih tel miah lova AD 30 thenin 30 an tia, thenin 33 an tia, chutih lai bawr vela min rawn hauh lova misualte kan la nih laia Isua Krista thihna vanga chhandamna changte nun chu a ni tih kha hmasain kan rilruah lo awm sela, chu chu chhandam Na kan chan leh chan loh fiahna a ni. Hei zu in leh tawh te pawhin lo awm tih kan hria a. Kan haw hnuah in kohhrana kan tih hnuah hmun hrang hrangah hmun eng emaw zatah kan kual leh tawh a. Tichuan hei kuminah kum tirah hmasa ber ah crusade kan han nei a ni a, tha tak tak te pawh an la awm a. Pakhat kan pastor nge kan upa te nge nge ka hre lo va, ka chiang tawh lo va, zu in kul cho in nasa em em mai, ka va scam lut tura ka va sawm a kha an ni khan min hrilh a, tichuan ka va sawm a. Drip te an lo khai a, a rawn lut a, vawiin ni thlengin khang te pawh an la hlim em em a ni tih te an nuin a report a, hming ka hre tawh lo va, lo la inhriat ka ring a, ka lawm hle a ni. Tin mi engemaw zat in la tha, Pathian lam in la hawi tih te pawh kan hria a, chutih rual chuan engemaw zat a then then khawvel lama lo let leh tawh te pawh in awm bawk a ni tih kan hria a ni. Chuvang chuan chhandam in ni leh ta lo emaw in ti anga, tichuan a tawpa in tawlh hla tul tul anga, chumi mang chuan Setana hian tihchhiat vek cheu a tum a ni. Pathianin a zawmna cheu kha hei inneihnaah Lal Isuan a sawi. Pathian a zawm tawh chu mihring in then suh se tih kan sawi kan sawi thin a. Inneihna chungchang hi Paula chuan mipaina nu leh pa kalsan anga nupui a vuan ang tih Genesis a mi rawn la chhuakin a nupui a vuan ang ti chuan tisa pum khat an lo ni tawh ang. Kei chuan hei thuril thuk tak Krista leh a kohhran thu a sawi a niin ka hria a ti a. Chumi awmzia chu mipa leh hmeichhia mipa ina a nupui a kal a, a nu leh pa kalsan anga a nupui a rawn vawn hian a entir chu mipa leh Krista leh mihring sawikawp kan niin mihring lam hian hmeichhe dinhmun kan chang a. Korinthon mi bungsaw pakhat chang hnih a Pathian thik nain a sin ka thik cheu a ni. Chutichuan nula thianghlim anga Krista hnena ka pek theihna tur cheuhin pasal pakhat ka hual sak cheu a ti a. Kohhranhoin nula thianghlim anga a pek theihna tura pasal hual sak ngai a tia kha kan nei a. Pathian leh Krista sawi kawp kan neiin keini lam hian hmeichhe dinhmun kan chang a ni. Eng ang pawn inzuah bawkin inzuah pa mah ila kan zavai hian chhas vek kan nei. Hmeichhia vek kan ni. Chuvang chuan mipa hi nu leh pa kalsan ang a tih hi kei chuan thuril thuk tak Krista leh Thangtea inzawmna a lo ni. Pathianin a zawm tawh chu mihring in then suh se. Nangmah i duh lo lui a nih loh chuan Pathian in then a tum tawh lo che. Pathian fakin awm rawh se. Nangmah i duh lo lui a nih loh chuan Pathian in then a tum tawh lo che a. Chuvang chuan zaninah hei kan ngaihtuahna lo awm sela, chutiang anga kan inzawmna chu vawinia hian chhe ta vek emaw kan tia. A pawimawh zawk taka chu nangmah khan i tlan bosan zawk a ni. Pathianin a tlan bosan lo reng reng che a ni tih hi zan inah kan ngaihtuahna a awm sela. Tlan bosan che sela chuan no khat i lem rual khan awk i ti a ngaihthih nghal daih ang. Mahse, zan inthleng ngei hian i nunna a la zuh a, chu chu Pathian thuin a min kawhhmuh a ni a, chu chu kan hriatfiah pawimawh hle a ni. Le, a dawttuah chuan chuvang tak chuan Ka chhandamna Lalpana min pek hi ani hian lak bo leh hi lo tum reng reng lo va. Davida hian, Aw Lalpa, Bethshebi laka ui reh khan i chhandamna kha min pe leh rawh a ti lo va, i chhandam hlimna kha a ti. Thil tih sual kan neih hian chhandamna kan chan avanga Thlarau Thianghlim thlamuanna kha lak bo a ni thin a. Kan kawihkir leh apiangin Lalpa min pe leh thin. Lalpa ka ram rawh se. Aw, ka sawi nawn leh dawn. Davida khan, Aw Lalpa, i mi chhandamna kha min pe kir leh rawh a ti lova. Pathian chhandamna Kraws a misualte tana a thihna kha chu a la pangngai reng a, vawiin hlenga hian Kalvari tlangah a thisen a la luang a, nunna a la hlan a, nimahsela Chumi avanga i hlimna te, i hnehna te, i chakna te, i thil tih theihna kha Pathian duh loh zawng i tih avangin laksak i ni thin zawk a ni. Chuvang chuan zaninah hian Pathian lam i hawi kir tik nia piangah Pathian hian chhandamna ina a rah chhuah malsawmna hi pek leh sa hi a tiam a ni. Zainah hi kan ngaihtuahna awm se pawimawh hle. Lo tawlh hla tawh zawng zawng kha chhandamtu hnenah lo kir leh ula, tichuan chhandam hlimna a pe leh mai dawn cheu a ni. Chhandam avanga thil tih theihna kha a pe leh dawn cheu a ni. Le, chu chu Eng nge ni tih ah khan kan han sawi phawt ni sela, engvang nge tih ah khan a dawt leh tu ah chuan engtin nge ni ang tih kha kan sawi leh ta ila. Chhandamna hi Bible ah hian chiang tak tak mai pathum kan hmu a, chu chu eng lakah nge min chhandam tih kan sawi ve thung dawn ta a ni. Pakhatna atan chuan Rawm bunga changkua ah Pathian thin urna laka ta chhandam tih a sawi a. Pahnihna ah chuan Kolos Galatia bung thum chang 13 ah Krista ngei chu kan ai an chhe dawng lo niin dan an chhe laka ta min tlan chhuak ta a ti leh a. A dawt leh a pathumna chuan Bible-in min kawhhmuh a, chu chu Kolosa bungkhat chang 13-ah ani chuan thim thuneihna laka ta min tlan chhuakin a fapa hmangaih taka ramah min kaitir ta a ti ve ta a ni. Chu chu pathum kan hmu a, chumi pathum chu Zainah hian kan sawi dawn a ni. Pakhatna atan chuan Pathian thinurna laka ta chhandam kan ni tih kan hriat a pawimawh a. Mahse, kan hriat chian lo vangin eng emaw hlekah Pathian hi tin thinur dawn niin kan hria a, han tuar ila keipui ro hi min hrem a ni anga hi kan ti fai vek mai a. Pathian hian mi hrem nghal pup pup mai turah kan ngai a. Heng vanga inhrem tur hi ni ta se chuan tumah hi kei dam zo hi nuam ka ring lo reng reng. Mi hrem nghal pup pup chi Pathian hi ni se chuan tin biak tlak pawh ni lovang. A thin ur a piang mai a, mi hrem nghal zel mai ni chuan tunge beng amang hmangaih Pathian pawh ni thei dawn em mi? Hei nimin lam khan helaia kan hlawhtling hnen atang hian thingpui hmeh kan dawng a, vawiin chu kan lo chang leh vauh vauh a, a reh ta thiap mai a. Aaa hei lawmawm khawp mai a thingpui te min han pe a lawmawm khawp mai leh ka fiamthu a nih kha zawng chhanga tia lo chan vauh vauh chi pawh a ni lo mipa ngai tan chuan min rawn pe leh ang em le tih ringawt chi kha a ni lo va insum dawng te an ni ve a le zaninah hei kan ngaihtuahna a lo awm sela. Pathian hi tunge ni tih hi zan inah kan sawi dawn ni. Kan chungah hian Pathian hi a lo thin ur tawh a ni tih hi chiang takin Bible in min kawhhmuh a. Eden bawhchhiatna avang khan Bible chuan ti hian min kawhhmuh a, Pathian thin Efesi bung hniah khan chang thumah khan nangni pawh Pathian thin urna fa piang reng in nih kha tiin Bible in min kawhhmuh a ni. Engvang nge kan tih chuan Adama thlah bawhchhe tawh kan nih avangin Pathianin Adama a zu en a, amah Pathian nunna, Pathian takna te, thianghlimna te a hmu tawh lo va, hmangaihna te a hmu tawh lo va, mihring chhungah Pathian siam a tel ve lo bawhchhiat nia huatna leh khakna leh tauhna kan chhungah a lo awm ta a. Chuvang chuan Lalpa chuan pawn lam lan dan a en si lo va, chhungin lam thinlung lam a en zawk si a. Pawn lamah chuan changin lang mah ila, chhungrilah huatna khakna ngaihmelh mi hur Maw, i sik duh am chapo huatna khakna tauhna mahni hmasial ka thawh chhuah ka ta ka ei zo vek dawn. Thahnem ka ngai ber, ka thahnem ngaih angin ka chu ngai ngai ve lo, ka kher ang che min kher let ve lo, ka ngaihsak ang che min ngaihsak let ve lo ti tam zawng zawng hi nangmah nia rawngbawltu pawh ni mai la awm vek a ni. Chuvang chuan keimahnia hian Pathian siam a tel ve lo a lo awm a. Jeremia bung nih chang 22 ah chuan ti hian min kawm hmuh a, Chi dik tak hmangin ka phun che engtizia in leh tak rep suah ka lo chang ta ngei ni. Chingalin insilin sahbun tam tak hmang mah la, i khawlohna chu ka mit hmuh a lang tho a ni a ti a. Pawn lamah thil tha tih hmangin intihfai tum mai ila kan chhungril bawlhhlawh a lang tho va. Chumi avang chuan Pathianin min rawn en a, tiang a sawi teh ang. Hmanah pa pakhat hian fa nei a chak em em a, an nu a rai ta a. Tichuan An rawn ko va, in nu in nau a nei ta e an ti a lawm em em a, va tlan lut a damdawi ta. A lungawi ta hauh lo chu pa chu. An nu in nau a nei a, a piang ta cheng a, a lawm dawn emaw an tih laiin lawm ta hauh lo, engvang nge kan tih chuan thil dang a ni lo. An kawm chak vai a lia lo chhun vang. Chhun dang a lo nei vang. Chutiang a chiah chuan Adama thla kan nih hian Pathian chhunna kan nei tawh lo va. Pathianin tha tih hi tha lo a ti ru a. Pathianin tha lo a tih hi tha a ti ru a. Pathianin eng a tih hi thim a ti ru a. Pathianin thim a tih hi eng a ti ru a. Pathianin maw hei hian hei zel hian Pathianin kha tih hi thlum a ti ru a, Pathianin thlum a tih hi kha a ti ru a. Chuvang chuan khawiah nge inzia Isaia bunga chang 20 Bible chuan hian min kawhhmuh a, thil tha lo chu thil tha tia, thil tha chu thil tha lo tia, eng chu thim a ngai a, thim chu eng a ngai a, thil hlum chu thil kha a ngai a, thil kha chu thil hlum a ngai thin tih te chung chu a pik e a ti a ni. Lo inngaihtuah ve vang vang la, Pathianin tha tih tha lo ti ru. Pathianin tha lo va tih tha ti ru tlat mai i lo kawl tawh a. Chuvang chuan Pathian thin urna tuar tur reng a piang i lo ni ta a ni. Chumi hnuah chuan kan pianhlim atang phatin thin urna fa piang rengin ni. Efesi bung nih chang thumah Bible in min kawhhmuh a. Chu chu Davida chuan Psalm 51 changa ngai teh khaw lo na dingin ka awm a, ka nun sualin mi pai a, hremhmun tla tur sai ni lo piang tawp mai a ni. Naupawm chhung atangin huatna khakna tauhna neih sain naupang rilru thianghlim te kan han ti tak thin a, tumah hi thianghlim kan awm tawh lo va, an rawn piang chhuak che hi dawt sawi zirtir an ngai lo va, luhlul sikulah tumah kan admit lo va, An rawn luhlul nghal em em a, an kawr thlak dawn ila an duh zawng te a nih loh chuan an ha duh chuang lo va. Chuvang chuan kan naute hi an tet laiin ka u fate an han ngiau nger deuh hlek hi chuan ka pa hian rul zia rul zia hi a lo ti thin a. Rul zia hi chu mitin hian kan lo pai vek hi a lo nia. Chuvang chuan tlan ngai lo piang chhuak tumah kan awm lo. Beram lo thisen a silfai ngai lo tumah kan awm lo. Eden sual tur fan chhuah tawh vek kan lo ni a. Chumi avang chuan kan chungah Lalpa a lo awm tawh lo va. I misi avang te, i ngaihtuah avang te ni chungah Lalpa a lo awm tawh lo va. A thin a ur tawh avangin tihhlum tur i ni a. Chutiang sual tihlum dawn ta se che chatuan hremhmun ai kal anga hmangaih Pathian thinlung a ni thei si lova, a dan ai tling zo tawh lova, chu dan i zawm lo avang chuan an chhiai chungah a thleng dawn bawk si a. Chumi avang chuan Pathian hmangaihna chuan chu dan an chhia Pathian thirunna tuar tura lo piang nangmah ngei kha Lalpain a hmangaih che avangin i aiah a fapa rawn tir ta a. Pathian thinurna chu Isua Krista chungah Lalpan a lei bawt a ni. Lalpa a fir rawh che. Tichuan i chungah a thinur tawh lo. Te ka sawi dawn. Khawi anga inziah thuthlung thar lo ding tur Zawlnei Saia bung 27 chang ni atanga changa ah min kawhhmuh a, kei leh Gagrep huan a tih chu. Thuthlung hluiah Israel chhungkua, thuthlung tharah Kohhran ho. Kei leh ka grep huan chungchang hi min ngaihtuah pui lo. Ka thin a rim tawh lo vang a, mit khap kar lovin tui ka lei ang a. A chhuna zanin ka veng ang a, hnim leh buar te lo ṭo mah se ka hlo fai ang. Lalpa a fel rawh se. Ka thin a rim tawh lo vang. Hnim leh buar a ṭo dawn lo a ti lo. Hnim leh buar a ṭo dawn. Helaiah hian ka pian thar hnuah zu chak te, iksik te, duam te, chapo te la ṭo dawn. I la in thei reng. Amaherawhchu chunge chung rawn ṭo fai zawng zawng chu Tuk tinin ka thlo fai ang a ti. Maw? Thlawh fai tur atana lo ṭo chauh an ni. Tah chuan ka thlo fai ang a ti a, thlawh fai tur a lo ni ta reng mai a. Tuk tinin tui ka lei ang a ti a Pathianin. Helai a va mak tak em aw ka ti a. Hemi chhandamna chian tawh chuan Huatna leh khakna te, thinurna te, rilru tha lo te lo piang ve mah se, vawinia hian chu chu lo awm ve mah se la, Pathian hi chu mi avang chuan kan chungah thin a ur tawh lo va, keini lam min en lo va, a fapa zawk hi a lo en ta zawk a ni. Lalpa ka ram ang che. Lalpa, tukinah khan ka thinrim chung chungin min tlan a, enteh Lalpa. Lalpa ente ka rilru chhiat teh lul nen hian chhandam tlak hi ka va ni lo tak em mahse nangin min chhandam a kan ti ve leh a changtu ah kan lo tang thin. Lalpa ka rilru hre a hretu ah ringawt ni lovin kha keimahnia huatna te khakna te chakna sual te chakna te la bo hlei nem pianthar avanga bo tur emaw in lo ti ringawt ang e. A bo ngawt chuang lo. Zu chak te pawh min lo hrethiam ula, zu in mi ka ni tawh lo va tunah chuan zu hi ka awm mai mai ka chak tawh miah lo. Amaherawh chu hetia a sen kak lai en suh a lo ti te pawh a lo dik lutuk a, han han en vang vang a Facebook velah IG velah te zu man to an han thi ker ker lai an en chuan ni thil hi a put lek lek. Lalpa, chutiang mai kan ni chunga min chhandam hi i va tha em? kan ti a. Misual chhandam ni zel chungin sual lakah chhandamna kan lo chang ta a ni. Chu chu Pathian thuina min kawh hmuh a nia, a lo rei tulh tulh a, ro lei tulh tulh a, keimahni a thu thi tulh tulh a, chu chu zaninah kan ngaihtuahna a lawm se pawimawh hle. Tin, kan sawi leh duh chu Ka thin a ur tawh lo vang a, hnim leh buar te lo ṭo mah se tuk tinin ka thlo fai ang a ti a. A thlo fai chu engtin nge thlo fai dan han ti ta ila. Bible kha in lo en ve em? Korinth thawn khat bung thum chang kuah Bible chuan ti hian a sawi a, Nangni Pathian thlawh hma in ni a ti a. Thlawh hma ah chuan enge ṭo ṭhin? Hnim te buar te ṭo vang chu tiraw? Thlawh hma kan la nia lawm, thinurna leh chapona pawh ṭo vang chu. Mahse, a thlotu chu tunge? Thlarau Thianghlim Lalpa fak ram rawh se. Eee khai danglam dan chu Eden huanah Adama Eden huan enkawl turin Lalpan a dah a, Eden huan veng leh enkawl turin a ti Bible chuan mahse a veng hneh lo rul a lo kal a, tichuan a veng hneh lova amah pawh a la let a rulin tichuan a veng hneh lova Pathian hian nang leh kei min veng tur hian mahni min ring tawh lova min vengtu atan Lalpa min pe ta a ni. Min veng tu chu Lalpa a ni. Ka tla cham lo vang. Ani saw hlo ber hring dup hmunah te mi bawh tir thin a. Ani saw la tui kamah te mi hruai thin. Thihna hlim kawr ruam zawh mai la thil tha lo reng reng ka hlau lo vang. No, engtin nge tih kha? Ama hming avangin felna kawngah te mi hruai thin. Thihna hlim kawr ruam zawh mai la thil tha lo reng reng ka hlau lo vang. Nang ka hnenah i awm si a. A ti a, Thlawhma Sakeini kan nia min veng tu chu Thlarau Thianghlim Lalpa a ni a. Chuvang chuan hlofaitu kan lo nei ta a. Chuvang chuan duham i lo nei a, i duhama i insik a, chapo i lo nei a. Chu ngei chu e khai Thlarau Thianghlimin kha nge kha i lo va chawp em a tihna che kha inpawm zel rawh. Lalpa fakin awm rawh se. I inpawm duh loh chuan thlawhfai ngai lo i ni anga, inthlawh loh zel chuan Tulh tulh anga a chim ral vek a dip ral vek mai dawn. Chuvang chuan an hmang ka ni tih hi inpawm tur, tih tauh hmang ka ni tih hi inpawm tur tuna zu in ho leh pawh kha tih tauh vang mai mai nupui te laka lungawi lo vang mai mai lo lem leh te kha in awm ang e. Lalpa tih tauh hmang ka ni, mi hlo fai ang che tih lai in lo mai ang, Lalpa fak ram rawh se. Mahni kan inpawm thei lo thaw hma alawm ka ni, hnim leh buar a to dawn alawm, hnim leh buar to lo ang mai, thin ur lo, thin urna nei ve lo, itsik nei ve lo, duham nei ve lo anga awm loh tur. Mitkhap kar lova ngaih melh reh lova ka nei hi. Mitkhap kar lova duham reh lova ka nei hi Lalpa. Kha ka duham leh ta, ka va bawlhhlawh em ti la duhamna lakah a chhan dam mai ang che Lalpa vang ram rawh se. Chu chu a ni Pathian thuin a min chhan dam thin dan chu. Chumi chhan damna mahni inpawm loh chuan Chhan theih miah loh. Tuna kan rawn crusade chu hei mi hrang hrang kal khawm kan nia team hi. Min lo hrethiam ula tha tak tak an awm tawh laiin smart tak tak an awm laiin team hi kan inchen lo va. Thenkhat chu drug addict te, zungawl vei te, nu leh pa ten lo hruai ve teh tia min rawn ngen ngawng ngawng a, kan hruai tak te pawh an awm a. Kan zia hi inang lo tlang em em a ni. Thenkhat chu KTP chhuak an awm laiin thenkhat chu jail lut ngun tawh, lock up lut ngun tawh te kan nia, kan inang lo tlang em em a, chumi han kil kawi chu speaker tan pawh hian harsang a awm ve thin khawp mai a, a a chang a ni lo, ka thiam lo. Mosia mi zaidam lawt lak a nia, ani chu Israel te an phun nawi a, an phun nawi pawn a buai ve reng reng lo va, kei hi mi thenchhe lawt lak ka ni ve thung a, kan inang lo em em a, tah chuan mahni pawh khan a hming kan sawi lo vang a, ka team member pakhat chu helai kan rawn hmu se chhung khan a lo ti tau leh hman tawh a ni. Mahse a ropui em em chu a inpawm ti tau hmang a ni tih kha kan team nawmna em em chu mi team aiin kan tha bik a kan ti tau lo ngai lo va a ni lo a mipa pal kal khawm kan nia maw khaw hrang hrang veng hrang hrang inkhawm ngai lo kal khawm kan nia kan ei duh zawng a inang lo va kan tui tih zawng kan mawi tih zawng pawh a inang lo va kan zia pawh a inang lo va. Thenkhat chu broken family atanga te a khatia lo chhuak te, thenkhat chu Christian chhungkaw pangngai tak atanga lo chhuak te kan ni a mahse kan lo chhuahna kha chu thurhran lo ni se rul zia kawl vek kan nia tuna kan sawi ang khan chungah chuan ropui ka ti em em thin chu Chhandam ngai ka lo ni an hmang, tih tauh hmang ka lo ni tih kan inpawmna hian pum khatah min siam leh thin. Lalpa ka nawh se, minute rei hian i ngai lo reng. Thinrimna avanga kan team buai chung chung hi ka la hre lo reng reng. Mahse kan thinrim lo ngai bik chu ni hau lo va. Mahse thinrim a lo to va, a van min tho fai thin. Lalpa vang lam rawh se. Thotu kan lo nei ta zawk a ni. Chu chu ni piangthar kan danglamna chu, chhandam fate danglamna chu. Thlawh ngai ka lo ni tih hi zaninah hian rawn inpawm leuh la inhlim thar leh a ni mai. Pa ho pawh kha thlawh ngai lo angin in awm leh tawh a, nuam te, chapo te, thinrim te, thinur te, phakar te a lo to leh chauh tawh ang a, Lalpan min thlawh faina apianga hlimna thar a lo thleng leh thin. Chu chu a ni, Thian thu chu. A dawt leh tu ah chuan thim thunei la lak ata min chhan chhuakin a fapa hmangaih taka ramah min kai tir ta a ti a. Hei thim thuneihna lak ata min tlan chhuak a ti a. Helai hi zan inah kan ngaihtuah tur tana pawimawh em em chu thim thil tih theihna Harsatna te manganna te, thim manganna te buaina te heng zawng zawng hi tawk mah ila, hemi laka ta mi chhandam tawh a ni tih min a hriat chian chuan chhungkaw harsatna thim hian a thunun ve ngai tawh dawn lo a ni. Hei hi kan chian a pawimawh hle mai a. Chuvang chuan zaninah hian Pathian chhandamna i famkim em em a, hmalam hun dawn avanga ngaihtuah avanga thim vek dawn nia hriat avanga beidawnna te Hmalam hun hmasawn ngam lova harsatna lo thleng tur dawn avanga indawmkunna te kan nei ve tawh lo. Puar Vanlalzava hlaiin Vanduaina a awm tawh lo, mang an sunna thihna te lo thleng ah pawh i remrua ta innghat ring tute nun zawngah hian. Vuina tur reng hi a lo awm lo ve. Tih mawi chuan zai thiam min ti mawle. Thu ka sawi hlim hian zai leh thu sawi hi keimah hian ka chawhpawlh thin sia. Kan zaia fatu lam hian ka zai chiha ka lo hre lo reng reng a, fatu lam khan choka lam atangin Kem zawh hnuah min hrilh leh a, ka ngaihdan ni lo khawp mai a, chu Nero a zai leh ta an lo ti thin a, au hmuna au pu pu au hmuna Nero a zai leh ma tang kha ang an lo ti a ni, chu Nero a zai leh ta an lo ti a, hla te hi sak chhuah thei ka nei lo reng reng a, tian mahse an sak hi chuan ka zawm ve thei zel a. Kan team ah hian hla thu hre lo deuh mai phuah chawp a zai thin a awm a, a team ten a hma lam chuan insum a ngai an ti a, nuih a awl lutuk a duh dut ah hian a rawn sa ve an ti a, amah chuan coat dum a ha leh nghal a, tu zawk nge kan sawi dawn lo va, aw coat dum a ha duh duh hian a rawn sai an ti a, a hming ka sawi dawn lo va tarmit a bun a ni. Le tiang chuan zainah kan ngaihtuahna a lo awm sela Lal Isuan hemi chhandamna hi ah Greek tawng chuan soterian tia chumi chumi chhandamna awmzia chu chumi chhandamna chu hei Va harsatna laka ta natna maw natna laka ta chhandamna te khat hetiang chi hrang hrang engkima beidawnna laka ta engkima chhandamna kha a ni a. Chu chu Lal Isuan min chhandam hian min lo chhandam famkim khawp mai tih hi mithiamte sawi dan a ni a. Chuvang chuan hei chhandamna kan han chang te chu Lawmawm em em mai a, i keimahni zarah hian min chhandam hneh lutuk hi kan hrilh leh fen nen lam hian a chhandam fai vek mai a ni chhandamna chuan thleng thlawk thei te hi an rim tawh lo. Tun hma pa ho nupui pasal zu innei ho te kha thleng thlawk thei nei te plane thlawk thei nei te pawh Chhandamna kan han chan tak tak chuan plate te hian nuam an ti em em e thleng te an awmna ngai ni leng leng an awm ve chhak chhak mai a ni. Mak deuh mai a ni kan si leh fe te hian a khaina turah hian an awm ve thlap thlap a. Chhandamna kan chan hma chuan jacket kan han phelh a phei pawp. Kan si leh fen te thleng hian chhandam an lo mamawh vek e lo nia. Mahse Pathian chhandamna kan han chang a, kan si leh fen te chu duh duhna ah an awm lo va, a rem rem ah an thu chawt lo va, a khaina turah an khai a, a thlehna turah a inthlep ve a. Chhandamna hian thianghlimna a thlen a, chhandamna hian changkanna a thlen a ni. Pathian kan ram rawh se. Chhungkaw eizawnna pawh changkan zelin nih chuan chhandamna hian lo chiang ro. Pa ber chhandam in nih loh chuan engtikah mah inchhungkaw hma khua eng dawn lo. Zu in chung chuan e. Khai khai khai. In rim chhe ropui si. Kem lai khan han lam te kha. E khai. In zinga lam kual kha har deuh a ni. Zakharim nen. Zu helaia lo in sawr bing lutuk tawh rawn puak keh rim nen. Vun a rawn chhuak rim nen. A uih thang huk huk mai. Pavalai khawmpui ang chiah a ni. Pavalai khawmpuiah chuan tui a hek lo ber en tih sa ai tui a hek lo zawk an ti mai mai lo inbual te hi mipa an nia. Hmanah ah Pu Anthony-a kan principal hi hmai hi phei ve ngai lo mi ka ti a, hmanah inah ka awm tawh a lehkha ka zir laiin hmai phih ve ngai lo mi ka ti a, a hek mai mai a hek mai mai ti tlat le zanin a ka rawn sawi lan duh chu chhandamna hian. Kan eizawnna, kan kan financial thleng hian Soteria hian a huam a huam a ni an ti a ni. Maw? Kan sum leh pai dinhmun thleng hian a huam a. Tlem te kan thawh chhuah pawh hi chhandamna pa ber nu ber a chan loh chuan ho mai mai ah a liam a. Mahse chhandamna kan chan chuan tlem te pawh a tul chauh a man a lo nih chuan kan lo inbai em em mai hi a lo ni. Lalpa far rawh se. Chhandamna hi a lo va hlu tak em. Zainah hian aw naute aw, chhawngkuain kan mamawh ber chu Pathian chhandamna famkim hi a ni. Chhawngkaw rum leh mangang ten kan mamawh chu he chhandamna hi a ni a. Chhandamna min a chan tawh chuan thimthunin a lak ata hlauhna te, manganna te, heng rethei Pathianna lak ata hi Kalvari Cross chuan min chhandam zawk a ni. He chhandamna hi chang lo ila chuan He chhandamna hi chang loh chuan Pathian rin hi hausakna a ni ka ti lo, tuarna kawng zawhna a ni. Mahse chhandamna chan erawh chu kan keimahni ro rovah changkanna a ni. Midang va phakna a ni chu ka ti hran lo maw? Midang va elna a ni lo. Ei, keimahni ro rovah changkanna a ni. Chhandam nila ni lo ngat ila chuan e, heti laiah hian hemi a thlanga car A grey zawk hi a inhung lovang. A pawl zawk hi chu ka ta a ni lo. A khalh tu pa pawh an inhmeh lutuk. A hming ka sawi dawn lo. Umm a zam tlat ka sawi lo mai ang. Le engpawh ni se. An fiam thu a nih kha. Le China hian heng hlauhna te, manganna te, retheih Pathiana te hi harsatna thim eng ang pawh lo thleng mah se, kha thim Setana min tihcham a tumna, hlawhchhamna, beidawnna, Pathian kalsan, Pathian hawisan ang maia thim laka ta kha min chhan chhuak tawh a. Sang 119 chang 500 ah chuan eng ang pawn lo thim mah se, ka kawng chu hlingin khatin thim vek mah se, i thu hi ka kawng atan eng a ni a, ka ke atan khawn var a ni. Lalpa hre mawh se, eng ang pawn thim mah se, Lalpa thu hi ka tan eng a ni tawh a. Mi thim mawi a thu ten eng nasa tak an hmu ta, Lalpa hre mawh se. Thimnuaia thu te reng nasa tak an hmu ta. Hmanlai chuan Zebulun leh Neftalia chu hmuh sitin a awm tir a, he ni tawpah hian ropui takin sawisatin a awm ta tiin Pathian thuin min kawm mawi. Chuvang chuan zan inah hei kan ngaihtuahna a lo awm sela, heng thim zawng zawng laka ta i thlan chhuak che a, zirna hlawhchhamna avanga thim eizawnna lehkha i zir a, i thiam ang huin nai hmu thei lova, Thimin min bawm ti reng reng suh, Pathian a chhan chhuak tawh che. A ropuina tura i thawh tur hi chu a pe dawn che, Lalpa fakin awm rawh se. Chhandamna hian engkim a laka tai min chhandam a ni tih hi Pathian thuin min kawm hmu a ni. Chuvang chuan engkimah min chhandam, i fate sual avangin hma lama them i ti thei, kha thim thil tih theihna tihchhaitu che Hlava Pathian che ve dawn lo ang a, hriattirtu che Diabola hnathawh lak atan kha Lalpan a chhan dam tawh che. Mihring fapa lo lan chhan chu Diabola hnathawh tih boral theih nan a ni. Kraws a ti boral tawh a, min chhan chhuak tawh. Chuvang chuan harsatna leh mangana lo thleng mah se, thim hi lo thleng mah se, a thu hi ka kawng atan eng a ni, ka ke atan khawn var a ni, a eng zel dawn. Hallelujah Pathian fakin awm rawh se. Chutiang anga chhandam chu ka ni. Reverend Lalthangliana kan veng ami kan minister kan pastor pension in min chhana kan dam a ti. A sawi fiah hian ka hre khawp. Min chhana kan dam a ti. Chuvang chuan aw natna pawh lo nei mah la Pathian hian tihdam diak diak vek che pawh a tum lo vang maw? I natna kha van kawngka i hawnna tur nge i cancer kha kan hre lo, i kalna kha van kawngka i hawnna tur a nih nge kan hre lo, engmah kan hre lo. Kha kha i vanram luhna tur atana Lalpan i lei taksa i kalsanna tur hmanrua atana hmang a nih pawhin chhandam mai chang a nih chuan hlauhna lakah chhandam ang che anga na chunga thlamuanna a pek che. Na chunga hlimna a pek che anga. A thlamuan zel dawn che. Engkimah min chhandam a ni. A thu kan sawi te Lalpan kan za tan malsawm rawh se.